Vawiina mahni chanvo leh Lalpa lama kan mawhphurhna min pek te thahnem ngai taka thawh zel chak Kohhran ho kal khawm kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a ni. Pathian thu thianghlim te chhiarin lo ngaithla ila. Deuteronomy bungsawm Chang 60 leh 70. Chuvangin in thinlung hmawr vun tan ula tih mawh tawh suh u. Lalpa in Pathian chu Pathian te Pathian, hotute hotu, Pathian ropui tak chak tak, ṭhibaiawm tak, tumah duhsak bik nei lova thamna pawh la ngai lo a ni si a. Rome khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bung hnih sang 28 leh hnih kua Rome bung hnih sang 28 leh hnih kua a lang mai a Juda mi nih chu Juda mi tak a ni lo va, a lang a tisa mai a serhtan chu serhtan tak a ni bawk hek lo. Amaherawh chu a lang mai ni lo va, Juda mi nih chu Juda mi tak a ni. Tin, serhtan tak chu rilru lama tan a ni. Lehkha thu maiah ni lovin thlarau ah a ni. Chumi chuan mihring fak a hlawh lo va, Pathian fak a hlawh zawk a ni. Korin. Thawnkhat bung sarih chang 19. Pathian thupek te pawm chauh lo chu serhtan hi engmah ni lova, serhtan lo pawh hi engmah ni hek lo. Philippi bung thum chang thum. Keini Pathian zara Pathian bia leh Krista Isua chhuang leh Tisa chunga rinna reng nghat lo tute hi serhtan ho kan ni zawk si a. Tita bung thum chang thum atangin chang ruk zovin Tita hnena tirhkoh pawl leh ka thawn bung thum chang thum atangin keini pawh hmanah khan a takte Thuawih lo te, buma awm te, chakna leh lawmna tinreng rawngbâwl te, sual leh itsik hmanga awm te, tenawm te, inhawtawn te kan ni si a. Nimahsela Pathian min chhandamtu ngilneihzia leh mihring chunga hmangaihzia chu a lo lan lai khan thil fel taka tih, keimahni ngei a tih te chu chumi avang ni lovin, Siam tharna silna leh Thlarau Thianghlim siam that lehna chuanin a khawngaihna ang zel zawkin min chhandam ta. Chu Thlarau Thianghlim chu Isua Krista min chhandamtu zarah chuan nasa taka kan chunga a lei kha. Kan in kan inkhawmpui han ti mai inkhawmpui chiah chuan lo kan beihpui thupui Galatia bungruk chang 15. Siam thar lehna lo chu serhtan hi engmah a ni lo va, serhtan lo pawh engmah a ni hek lo. Thu Lalpan kan zah tan malsawm rawh se. Tawngtai ang u. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lalpa kan Pathian vawinia hian kan rilru i hriat kha. He hmuna lo kal khawm te rilru pawh i hriat kha. I hnena mi beisei an nei a, chuan beiseia chu i pe ang tih an ring a an lo kal khawm a ni. Keini lam i aiawh ding chu ti mai hi kan nia. Kan inbuatsaih vena hian an mamawh pawh ṭhelh daih thei a. Keini lam inbuatsaihna hi chu i thuhnuai mi sila. Nangmah inbuatsaihna leh i rilru sawi duh tak zawk a kha sawi kan duh chu nia. Nang chu Pathian engkim ti thei nia. Keini lam inbuatsaihna ai chuan inbuatsaih sa ang maiin min sawi tir chawp thei tih kan hria kan ring che. Lalpa kan Pathian, kan thupui chu siam thar lehna lo chu serhtan hi engmah a ni lo, a tan lo pawh engmah a ni lo tih mi thianghlim pawl a sawi a hnena i pek kha nia. Siam thar lehna pawimawh zia hre tur chuan a sawt lo lam hi hriat a ngai sia. A sawt lo tih kan pawm duh lo hian siam tharna kan chang thei lo a ni. Chuvangin siam thar lehna lo chuan a sawt lo lam pawh hi min hrilh la. Chutiangin mihring siam tharna turin i mi Israel te serh tan ro i tia, serh an tan a, i thu an awih phah chuang bawk si lo va. Serh tan ro tih thu chuan la vawng leh hle bawk sia, i thu tho chuan kal a, i thu an awih bawk lo kha. Vawinia pawh hian keini pawh ringtu kan ni a, kohhran ho zingah kan tel a, Ringtu tih tur kan tih ei thu chu kan awi phah chuang lo va, he tiang dinhmuna kan din avangin he thipui hi min pe a ni a, i rilru phawrh chhuah kan chak ber a, i inpuanna kan beisei hma kan lo kum, kan Lalpa Isua Krista hming ni khawngaihna kut kan inkawl tir e. Amen. Ah, thu hma te chu han nei duah lo ila thain ka hria a, dak thum leh chanve kha Lenkhawm deuh kha nia a inkar awl a tam loh ka ring a, ka ring sang nghal tawh mai ni si atang khan mahse ka lo sim leh hman a, ka duh am a nih hi ka ti a, kan chairman in a hun ren lutuk lo sela a tih te kha chuan min ko tawh se ka ti a, mahse ka duh am lutuk a nih hi lo sim leh hman angai a nih hi ka ti a, ka duh am kha kan sim leh a tete na. Nimin lamah hun duhsakna ka chang tawh a, nimin chhunah khan tah hian kan ding tawh a. Tichuan nimin chhuna lo kal ve tan lo chuan kan thusawi te pawh hi a chhum bung thei mai ngem aw te chu ka ti a. Keini chu sawitu pakhat kan nia, thupui pakhat kan sawi dawn bawk sia, thupui dang teh vak han tih tur a ni lo a, siam thar lehna beihpui a nia. Kan hotuten kan thupui tur chu hei hi nia, Galatia bung nga chang Buruk chang 15 hi an rawn ti bawk sia. Chuvangin thupui ngai sawi tur a nia, a sawitu mi pangngai kan ni bawk a, mi dang an ni chuang lo a, mi hran a ni tho a, keimah bawk kha kal a ni tho a. Chuvang chuan sawi nimina kan sawi te pawh sawi tel ngai nual tam tak awmin ka ring a. A bul kan tan duhna chu Tirhkoh Paula'n he thu hi engvai nge sawi? A sawt lo lam chu eng nge tih lai tak hi nia hriat fiah chak awm a ka hriat zawk chu. Tirhkoh Paula hi eng eng nun atang khan nge siam thar a awm? A hma khan eng nungchang nge put? Tuna siam thar a lo awm hma khan eng atang hian nge Pathian siam tharna a chan tih zawk a nia. Nimin lamah chuan kan sawi tawh a, Tirhkoh Paula mizia chu Sakhaw thanga thahnem ngai, Pathian dan zawng mi, Lalpa dan Mosia hnena a pek te tih tlat, sakhaw tana thahnem ngai em em a ni daih a, misual a ni reng reng lo va, Pathian tana thahnem ngai lutukin kohhran ti duh dah zawk a nia. Vawinia pawh hian Pathian tana thahnem ngai tak, Hian a hmu dik zawk an hmuh loh hmu si te hi tanin an la khung zel a ni. Thu dang a awm chuang lo reng reng. Vawinia pawhin Pathian thlarau huai a awm a, thlarau lam chin ral nachang a, chung lam thil tih theihna hmu a nun tlawm tawh te, an nun hmasa nena danglam taka lo awm ta te hi, siam thar nachang ta te hi, Chang ve lo thahnem ngai si ho hian an la zawng khawm reng a, Talin ah hian an la khung reng a ni. Chu hun chu ni vang a nia, hei hi sawi a ngaihna chu. Chuvangin ah kawngka bo khawp a, hei helai kan dinpui te kha Reverend Lalthanmawia leh Pastor Sri Chanchinmawia an tih hian lian dun khawp mai a. Eng nge sawi kha TV ah pawh ka la hmu miah lo a, min hrilh bawk si lo a. Ka sawi pawh ngaihthlak bik chuan leh mawn leh ka ti a, in sawi pawp pawp hlawm ila ni mai ka ti rilru a, kawng chu bo theih deuh a ni. Paula hi eng rei nge lak chhuah a nih kan tih chuan ama nunzia ama sawi ngei Bible a kan hmuh chu ani chu Tarsa khua piang a ni a, Gamaliel-a Farisai kulmut tak mai, Doctor of Law, Farisai Rabbi, Sanhedrin hnuaia sei lian a ni a, a induh bawk a. Dan khe mi a ni a, Rom mi nihna a nei bawk a, a hun laia ropuina hi chu a khum khawp mai. Mi ngaihsan tinreng hi chuan nei tih thei a ni. Sawiuar tan chuan mission veng ka nia tih tuk ai chuan a ropui deuh a ni. Pu Rokam lo pawn dawrpui ka nia tih deuh hian chi sin in ka hria. Lei lam thil a nia chu chu awm ve. Rawmi ka ni. Tarsa khua piang ka nia. Khaw na men lo a ni ka beisei na hi. I khaw inchhuang kan nia kei ni chu. Mahse Isua Krista nen chuan khaikhin chi a ni lo a. Ani chu Nazareth, Nazareth khua mi a nia. Nazareth khua thil tha chhuak ngai em ni tih kha tlangval awm mai mai pawn an tih vel dan a nia. Chuvang chuan an pian leh murna hi inang lo deuh a. Chulaiah chuan sakhaw lamah chuan ama sawi danin Galatia lehkha mite hnena lehkha thawnah pawh Juda sakhaw biak dan kawngah hi chuan mi dangte aiin thahnem ka ngai bik a, ka chipuite zingah pawh ka rualpui ka lehpel a inti ngat a nia. Pathian tana thahnem ngai a ni a, chuvangin Tita lehkha thunah te chuan amah a insawi a, hmanah chuan keini pawh a tak te, thuawi lo te, bum lam te, chakna leh lawmna tinreng rawngbâwl ten, sual leh it sik hmanga awm te, tenawm te leh inhawtan te ka ni, kan ni a, a ti ngat a ni. Amah hian chutiang chu ni ve bawk a. Chuvangin Paula hian, Paula hi a hun lai chuan he siam thar lehna lo chu engmah ni lo, serhtan hi engmah ni lo a tih, engmah ni lo a tih zawkah khan amah hi a awm reng tawh, thahnem a ngai tawh a. Chuvangin engmah ni lo tih lamah hian thahnem ngai vawr tawp hian a lo khawsa tawh a, rawn a lo bual tawh a. Chuta tang chuan chunglam thil tih theihna a rawn ti tlawm leh ta sia. A tih dan hmasa aia tha zawkin Lalpan a rawn ching tlawm a, a rin loh dan letling zawkin Lalpa thil tih theihna a dawng tawh sia. Chuta tang chuan a dawng ve lo. A hma ama awm dan pangngai a awm ve, la kul ngut ve tlat ho hnenah khan siam thar leh na in mamawh a ni tih a sawi duh a, he thu hi a chhah chhuak ta nia. Chuvang chuan a hun laia Pathian duh zawng a hriat a ang takin rawng a bawl thin a. A hun laia Pathian ringtu leh Abrahama atanga Lalpan a din kohhran ti ve mai ang Juda ho kha. Lalpan a din kohhran, a hun laia Pathian ringtu kohhran mi tha thahnem ngai em em, kohhran mamawh nih tum a ni. Kohhran mamawh nih tum han tih chu an hrethiam ang chu. Kohhran mamawh nih hi an tum hlauh a ni. Chuvang chuanin kohhran invawn dan pawh vawng tlat, kohhran inkaihhruai dan pawh humhalh tlat, Chuan hun lai kohhran chu hemi Juda sakhaw biak dan Abraham atanga kal chho zel, Mosia atanga kal chho zel kha a nia. Chuan a hun lai kohhran zia zawh tlat mi hetiang dinhmun atang hian siam tharna a chang ta hlauh a ni. Kan ram hian zir chhuak ila tha ngawt mai. Chutiang dinhmun atang chuan siam tharna a chang ta. Chu siam tharna a chan dan chu Silfaina chunglam thlarau thianghlim a rawn ti ngat kher a ni. Chuvangin Lalpa thil tih theihna, siam thatna, siam tharna silna leh thlarau thianghlim siam that lehna chuan a khawngaihna in min chhan dam a nih hi a rawn ti ta a ni. Chuvangin vawinia siam thar lehna tih kan thupuai he chunglam thil tih theihna mihring hriatthiam dan mil ni lo, Lalpa duh dana mihring min chin ralna, chu chunglam thil tih theih nena he mihringte an nuai ralna, a tihtlawmna, an duh loh dan dan, an zah dan dan a zawh tirna, chu nun tak tak siam tharna lo chu thil hi engmah ni lo ve a rawn ti ta nia. Chuvangin Korinth thawnkhat bung sarih chang 19 Pathian thupek pawm te chauh lo chuan serhtan hi engmah a ni lo, tan lo pawh engmah a ni lo. Serhtan hi engmah a ni lo a ti ringawt lo, tan lo pawh a ni suang lo a ti a. A awmzia chu tan leh tan lo kha engmah a ni lo ve ve a ti a. Rilru tak sawi dawn chuan, a nihna tak sawi chuan tun ang hunah hian la lut ta ila kan kohhranah hian. Rawngbâwl leh bâwl lo hi inang reng tih tluk a ni. Kohhrana chanvo chan a chang lo hi inang reng. In duah thu hmun reng, in duah in duah mai nang reng, in phakar a in chen reng. Siam thar lehna lo chuan a sawt lo a ti a ni. Office ah pawh kohhran a kan rawngbâwl tu rual leh inkhawm ngai miah lo lehkha deng ni leng hi office ah te chuan a lehkha deng zawng an lo rinawm leh tlat thin alawm. Chu avang chuan siam thar lehna lo chuan thil kan tih zawng zawng hi tih loh pawh hi engmah lo ni lo ve ang tih a ni. Chuan a sawi tum ni awm a ka hriat kha kan sawi mai nia. A thelh thui tak chuan ka ring chuang lo va. A hun lai khan serhtan kha han ngaihtuah ila. Chuvang chuan Deuteronomy bung sawm chang ruk leh chang sarih ah chuan in thinlung hmawr vun tan rawh u. Tute nge hei hi tih? Serh hmawr vun tan tawh Pathian thu awih lo hnenah serh tan chauh a tawk lo e thinlung lam tan a ngai tel a rawn ti ta a. Chu serh tan chu enge kan tih chuan Bible ah Genesis bung 17 kan hmu a, serh tan Pathian a pek chhan chu Lalpa mite chhinchhiahna. Pathian mite chu hetiang hian tih tur a ni. Keini pawh Kohhran mite chu an pianga nau kan hlana baptisma kan chantir tluk hian Kohhran nih chhinchhiahna a ni a. Chuvang chuan serh an tan tip thin a, Lalpa thupek a ni serh tan hi tih tur a ni. A mak ka ti ngawt mai. Lalpa thupek tih tur a ni a, Pathian mite tih tur a Lalpan a sawi kha a ni a, ni riat ni a serin tan ngei ngei tur a ni a ti a, Pathianin tih tur a pek an ti a, Pathian thun awi chuang lo nia. E mak tawh hle. Pathianin tih tur a hrilh kha an ti a, Pathian thun awi phah chuang miah lo. Tih tur a pek an tih te chuan an awi ni mai lo mi han ti a, an awi chuang si na ang mawle. Serin tan tur a ni a ti a. Pathianin tih tur ni riat ni a serin tan zel tur a ni tih kha Lalpa tih a nia. Chuan an ngai pawimawh em em mai a. Tan lo thei lo va, Pathianin tih tur a pek an ngaih pawimawh em em ang chuan ser an tan a. Sertan te pawh chuan Pathian thu chuan awi phah chuang leh bawk si lo a, an nun chhungril duamna kha reh chuang lo va, an nun chhungril chuan pawn lam sertanna, pawn lama tih tur kan tih hian an chhungril nun a khawih danglam pha si lo va, an rilru ti danglam pha si lo va. Sawi uar deuh tak tak pawh chuan tawngkam duham deuh an hmang tih ka hlau a. Vawksa nei lo ngawt chuan duham a ti reh si lo va tih na a ni deuh ber. Tualchhung upa kan thlang thar che han tih mai khan e hlep ruk duhna a bo mang tawh si lo a, a phak a reh phah tawh chuang bawk si lo. Chuvangin chung serhtanah Lalpa duhzawng tih tum tak tak teh u. Chutianga Pathian duhzawngin tih dawn a nih chuan Thlarau Thianghlim chung lam thil tih theihna atanga serhtan tak thinlung vawr hun dan chhungril khawih danglamna Lalpan mihring chu a duhzawnga sawi rem vekna chu nun chu a ngai a ni. Chu siam thar leh nga lo chuan engmah a ti lo ve. Sunday sikul zirtirtu kan han ruat ngawt khan office lamah mah lo that phah tawh si lo. Sunday sikul zirtirtu kan han ruat ngawt khan a dawt sawi a ti bansan tawh bawk si lo a. Han ruat loh ngawt chuan hriat phang tih a hlau bawk sia. Kan ruat pawh chu that pui chuang lo a, kan ruat loh pawh chu that pui chuang lo a. Inrinni han inkhawm ngawt khan an duh am a ti bo bik chuang bawk tawh si lo. Necktie kan han suih a, hla ka zir dawn, ke kohhran la zir, KGP tah hla kan rem dawn han tih ngawt khan inngaihna sual an tluk a thulh phah chuang bawk tawh si lo. Han awm lo se dik bawk si lo. Hla zir tawh lo ang. Han ti ngawt dawn ila ni bawk si lo. An zir pawh chuan kan lawm ve teh reng nen an rawn ruak lo haw leh ringawt zel. A puai thla chuvang chuan tirhkoh pawl a inhmang ang ve a ni. Chung lam thil tih theihna nan mihring min siam tharna, amah Lalpan ama duhzawng ang taka he mihring a sawi lehna hi chu chinralna, chu thiahsawmna, chu tihtlawmna chu a ni kan mamawh zawk ni a rawn ti ta. Tah chuan alawm Lalpa thupek ti turin thiam tunah pawhin ka ti ringtu tih tur inkhawm, thil pek, inpawl ho, tawngtai, kohhran ngaih pawimawh tih te zawng zawng kan han inzirtir a dik chiah sia Pathian thu a ni bawk sia. Chu Pathian thu ang chiah chuan kan han tia kan thatpui ta chuang lem bawk si lo. Kan buai thlak em bawk a ni. Thatpui a chuan zia awm a. Inrinni zan, Nilai zan, chawlhni nileng te kan inkhawm a, inah pawh haw hman mang lo va, kan han tul teh reng nen. Chu kan thil tih chuan he mihring nuna hlep ruk duhna te, ei ruk duhna te, sualna te ver vekna te kha zu khawih danglam pha bawk si lo va. Chuvang chuan a lang mai a Juda mi nih chu Juda mi tak a ni lo ve. A lang dana Kohhran ni, a lang dana Kristian nih mai chuan chhungril leh thinlung leh rilru te entu kan Pathian hmaah chuan min tlin tir zo chuang si lo va. Ser an tan Pathian chu an awih si lo ang deuh hian han inkhawm te chu ringtu tih tur hi ni chiang a, a inkhawm ho pawh chuan Pathian te chuan awih phah pawh chu ni chuang bawk si lo. Inkhawm chu Pathian thu awih lo na mi han ti la, ni nang Pathian thu awih na mawle. Ringtu chu inkhawm tur a ni reng si a, peih leh peih loh lam pawh a ni lo. Amah chu siam thatna chang chuang si lo chuan heng zawng zawng hi han ti ve mah ila a sawt si lo a ni, engmah a ti lo a ni ti thin a ni. Kan tih hi dik lo pawh a ni lo. Kan tih nasat teh reng nen kan sawt pui lo hi mang an ve tawh awm tak a nia. Kan ti dik lo pawh ni siam si lo kan that pui lo hi nia mang an thlak lai chu. Kan tih that ve teh reng nen min han siam tha zo lo a. Kan ti chhe miah si lo a. Tha deuhin kan tia min siam tha zo si lo kha. Tah chuan ringtu awm dan tur leh tih tur kan inhriat tir a, kan inzir tir a, kan han ti ngei a, chutiang pawh chuan kan han awm hram hram a. Ang serhtan thuthlung hi pahnih a awm a, Pathian thuthlung reng reng chu pahnih vek a ni reng reng a tir atangin. Vawnia hian camping kan nei a lut tawh tam takin awm ka ring a, camping thlir leh tula Pathian thuthlung a nih loh chuan pahnih a ni zel. Amah Pathian pawn a nihna a sawi dawn tawh chuan pahnih a sawi zel a, Alpha leh Omega ka ni tih a, hei Pathian thu pawh hi kan thurin ah chiang reng alawm. An thurin pakhatna chuan thuthlung hlui leh thuthlung thar hi Pathian thu a ni a. Ne Pathian thu chu thlung hnih alawm, thuthlung hnih. A zia lai inang lo, kal hmang lai inang lo, Pathian thu ni ve ve bawk si, ni lo zawk a awm bawk si lo a, ni ve ve hi inang bawk si lo a. A inang lo e ti lo chuan a pahnih lo chuan a kim thei der bawk si lo. Han la hrang dawn ila han thei der bawk si lo a, han chawhpawlh dawn ila hrang phian bawk si. Chuti thuthlung chu kan buaipui hi a nia. Chuvangin serh tan tih hian serh hmawr vun tan ngawt a kawk lo va. Lalpa Israel fate chu Abraham leh Sarah tan tir tawh a, tan zel a, tan zel a. Lalpa thil tih theihna ropui tak vawi tam tak an hmu tawh a. Chumi tawh hnuah chuan in thinlung serh hmawr vun tan rawh u, in thinlung hmawr vun tan rawh u tih kha pawn lama serh hmawr vun tan tawh te hnenah thinlung lam tan leh a ngai tih hi a rawn hrilh ta a ni zawk. Chuvangin hetiang mi tam lawm thei a mit hmuh thei a, Kohhran dan leh ringtu nun kan zawh tawh hnuah hian chhungrilah He kan thinlung zawk hi, kan rilru zawk hi Lalpan a duh danah sawi rem a tih kawm Krista rilru pu thinlung dik thinlung thianghlim ni tur atan Lalpan a sawi nawn lehna a awm loh chuan hemi a hmasa ngawt pawn lam lan dana han tih ngawt chuan he ring hi a siam tha zo lo a ni a rawn ti ta a. Chulawm tirhkoh Paula hi engah nge siam tha ta awm ka ti thin a. Thinlung hmawr tan thinlung serh tawn rawh u a ti a. Chu chu thuthlung thar tawngkamah phei chuan rilru tan a ti a. Tisa khen beh te a ti a. He mihring tisa la khen beh tih tlawm a nih loh chuan i hman tlak tak tak lo. Chu siam thar lehna chhung lam atanga lo chhuak lo chuan he nun hi a siam tha zo tak tak lo ve min ti ta a. Tirhkoh pawl hi ka ngaihtuah chu chu lawm. Keini tawngkamah te chuan hei siam thar lehna an tia tirhkoh pawl a ni. Mithi thawh lehna te a ti. Krista nun thar te a ti. Thuthlung hlui lamah chuan Jordan lui kan te kan tia. Tirhkoh pawl a hi lawm nun chu in danglam ve. Siam thar hi va ni chiang. Kohhran ti duh dah tu thin kha kohhran din tu an ni ta daih a. Siam thar hma nen chuan danglam tak a ni. Isua ti duh dahtu kha nia tunah chuan Pathian hnathawh puitu ni daih tawh a. A hma chuan ama sawi angin kan chak leh kan lawm zawngin rawng kan bawl a, tisa leh rilru duh zawng te kan ti thin a ti. Tunah chuan Krista rilru kan pu a ti daih tawh a. Siam thar chu a ni chiang. Chu chung lam thil tih theihna ina ama duh dana mihring min sawi rem lehna lo chu Thil hi sawt lo fu a sin. Tah chuan alawm, thuthung lui lamah chuan thinlung tan rilru thlak te tia Israel fate serhun hmawr tanin hun rei fe an kal tawh hnuah Pathianin thil mak te tih tir a hmuh tir thil ropui a khawngaihna a hmuh tir a, a thatna tam tak an hmuh hnuah a hmutu leh a dawngtu kha kha thinlung kha Lalpan her remsak a ngai a ti thin a ni. Chu chu lam rawngbung hniah chuan a lang mai a Juda mi tih chu Juda mi tak a ni lo. A lang mai a serhtan chu serhtan tak a ni lo. A lang mai a Juda mi ni lo, a lang lo lama ni chu ni tak tak a ni. Chuvai serhtan tak pawh hi pawn lam ni lovin rilru lama tan a ni. Chu chuan mihring fak an hlawh lo va, Pathian fak an hlawh zawk a ti. Vawinia pawh hian mihring fak hlawh tur hlir rawngbawl intel kan nia tam tak hi. Chu chu Isuan Farisai te sawi ta ngat a ni. Mathai bung 23 ah Farisai nun a sawi ta. Chu Farisai nun chu ti hian a ti. An thil ti reng reng hi mihring mit hmuh ah an ti a. A lang mai a Juda mi ni chu Juda mi tak a ni lo, a lang mai a Serhtan chu Serhtan tak a ni lo, a lang mai ni lo rilru lama sawi chhia awm, thinlung lama chunglam thil tih theih a tih tlawm tawh te, a sawi chhia tawh te, a khen beh tawh te, thiam lo a chantir tawh te hi Serhtan tak chu ni zawk e. Keini Pathian bia, Krista Isua zara Pathian bia leh Tisa rinna reng reng nghat tawh lo. He mihring tisa na mai ah innghahna a awm lo tih Lalpan a hriat tir te hi serh tan tak chu kan ni zawk ka rawn ti ta. Tuko Paula kha ka ngaihtuah thin alawm. A thiamna lamah chuan a thiam a, a ropui a, dan ni se, a sakhaw biak dan ni se, thiamna finna ah ni se, tluk loh rim ngam vek a nia mahse chung lamin an siam thar dawn meuh chuan a mit a deng hmak. A chhawrna tlem tawh. Tutiang taka mitdel BA pass ang deuh khan tawh a. A chhawrna tur a va. A zir tur zawng zawng a zir chhuak zo a. Lalpan rawngbawl tur atana duh aniang chu mit a ti del ta der a. Chuvang chuan a pass san tawh teh reng nen a mit an tih del sak a. A mitdel kha Lalpa mi Anania, Lalpa tirhkoh zirtir pakhat hnenah Pathian thil tih theihna lang tur khan a mit a ti var leh dawn a nia. Chu mit ti var nih loh phei chuan mitdel thiam tak a ni ringawt mai. Chutiang deuh chu tah chuan alawm Pathian chuan rilru dik thinlung Dik te hi duh khawp a, Sam number 24 te pawh Lalpa tlangah chuan tunge kal ang an tih pawn kut fai leh thinlung thianghlim pu a rilru engmah lo mai mai a dah ngai lo a kha chu mi chuan chhandamna a hmu ang, Lalpa hian ta felna a hmu bawk ang a ti a. Lalpan an rilru a duh zawng taka tihtlawm a chhiah a chinral siam thar lehna changtute a nia. Chronicles ah lamah phei chuan a lama rilru dik tak putute chungah Lalpa chuan a chak zia tih lan a duh reng a, chuvangin Lalpa mit chu khawvel pump a leng ruai asin a ti. Chulawm, he kan rilru zawk hi Pathian thil tih tina tihtlawm a nih loh chuan vawiin kan Zoram tur hi a mang an thlak lutuk a. He siam thar rela khawp kan siam chuan pawh kan inthlan hmachhawn a ni an ti a. Hei inthlanah pawh kan ti leh dawn a, LPF lamin an phal lo va, Kohhran in enkawlna dan te leh thil tha reng reng hmangaihna in an han der chhuak a, an zawm dawn khawp mai a. Kan zawm dawn tih leh mah kan bawhchhe ngam lo tihna chauh a ni ang. Kan rilru chu ngai van reng ang. Kan palzut ngam bik lo vang a. Tlin loh kan hlau ve tawh bawk sia. Kan rilru chu a ngai reng ang. Chu vawiin nia kan rilru, he rilru hi lawm. Ka ngaihtuah thin a, kan ram hian Pathian tu hi aw kan hmu dik mawle, kan hmu sual lo mawle, kan hmu tawi thin a, Krista chu ka felna a ni kan han ti ta chauh thin a, kum za kan ti tawh a nia, Krista chu ka felna a ni kan tia amah keimahni lam fel ni lo lamah zawk ka felna kan tia keini lam kan awl a, fel chuang lo hian keimahni lam fel tum pawh kan awm chuang lo a, kan fel apiang zawh hi ka inthlahrung a. Tichuan Pathian chu kan zirtir rei tawh khawp a, amahse chu Krista keimahni lam thil tih vang a ni lo, mifel min chhiar tawh hnuah chu Krista ah chuan khawngaihna vanga phu loh kan chan tawh hnuah chuan he mihring leh apiang chumi Pathian Krista felna ring tawh te lei nun khawvel an hmannaah hian Lalpan mifel tih te an awm tlat a ni. Chu Isua Krista ka felna a ni tih hretute kha fel tawh tur a nia. Lalpan mi fel a tih hi an awm a, midang thiante dang hekna tur atana fel chawp te an ching khawp a, fel chawp thiante aia mark mipui min pek hnemna tur atana fel chawp dik chawp ta ih midang paihthlak theihna tur atana han intih fel chawp te han intih dik chawp te hi Kan rin tur neih pawl chu ni tawh mai a. Chung mite chu a ni siam thar ngai zawk chu. Thiante paihthlak an awmna tur atana han fel chawp hi chu rilru tak chu siam thar a ngai a. Chung lam thil tih theihna hian thli a ngai tlat. Chumi beihpui chu kan nei ta ni hi hei. Ka ti thin a Zoram party tin pawh hi umm worker nen an hruaitute nen zawng zawng hian rilru tan sawi danglam siam tharna lo chuan tingin a awm lo. Ta chuan lawm Galatia bunga chang 11 ah tirhkoh Paula'n Serhtan thu hi hril ve ni la chuanin hetiang tih duh dah ang chi te nek che te ka tuar ka tuar bik deuh lo a tih chhan chu kan sawt pui tawh loh kan tih dan chhan sawi mai mai chu ni la tuman min ti bik na in la chan lo in mamawh si ka sawi avanga min do in nih kha a ti a ni. Kan sawt pui tawh loh hau tak tak ringtu tih tur ni si i zawm piang piang hu tih hi sawi ni la chuan tumah min bei min bei lo va, in sawt pui tawh si lo, in mamawh em em siam thatna in la chan si lo kha, in sawt pui tawh loh in la run lutuk khan a ti del cheu a, chu chu ka hrilh cheu a tiang hian min ti a nih hi a ti a, chuvang chuan alawm. Engmah hian rilru hi lo ti danglam zo tawh si lo va. Vawinia hian thuthlung hlaihlui an serh tan ang mai khan keini Kohhran thuthlung tan Kohhran pawh hi thuthlung hluia Kohhran serh tan zia ang chiah khan kan pianga baptisma ni riat ni a ni riat ni a serh an tan ang mai khan kan pianga baptisma kan han chang leh chho a tichuan Kohhran kan in enkawl chho Sunday sikul ah kan kal chho a kan kal chho thliai thliai tikhan kan kal chho thliai thliai a. Chung zawng zawng chuan he mihring rilru hi a lo khawih danglam zo lem lo a, khawih danglam riau hian kan hria a, kan thil tih danglam vang lo ni reng a. Mahse chhungril nun tak tak hi chu lo sawi danglam lo khawp a, a peih loh chin zawngah hian a rawn lang hlawl hlawl zel a. Ta chuan alawm, rilru ti danglam zo si lo, thu min awi tir zo si lo, Israel fate pawh khanin Pathianin thu an awi theih nan ser an tan tir a, ser an tan chuan thu a awi tir cho zawng zawng bawk si lo a, ka ngaihtuah thin lo. KGP lamah te pawh mahni chhungte pawn an chhawr hman lek lo hian kan buai a, a buai hi chu buai tak an nia. Chute chung pawh chuan kan sawn pai pawh thulh chuang lo va, an inngaih pawh chu thulh chuang lem bawk hek lo va. Aw, mihring rilru siam tha tur hi chuan aw, chung lam atanga thil tih theihna lo chhuak. Lalpaina duh dan taka mihring min sawina kan duh dan ni lo zawka min rawn sawina, kan rilru min rawn nge lo a duh duh a min sawi sakna siam thar lehna chu chu ni ram hian a mamawh thin ni a ti a. Chuan chuan sawt lo, serhtan hi a sawt lo, tan loh pawh a sawt lo an ti a. Ni leh inkhawm chu a sawt lo a mi han ti a, inkhawm leh khawm lo duh an inang reng a, rawngbawltu leh bawngbawltu lo kha kan tih duh zawng a lo inang tawh a. Kohhran mi leh Kohhran mi loh pawh kan phakar dah lo in ang ti tih tawh mai bawk si a. Mahse serh tan leh tan loh chu inthlau tak chu nia. Serh tan leh tan loh chu inang lo tak chu danglam tak chu a ni. Mahse an danglam teh reng nen an rilru lo inang deuh thlem reng a. A va mak i aw. Serh tan leh tan loh chu danglam tak a nia. An danglam teh reng nen an inkhau tak an nia. Han en mai chuan serh tan leh tan loh chu danglam tak an nia. An chhunglam rilru chu lo inang leh then thin a. An duh lo thuhmun leh thin a. An it a lo inang leh a, an lo inchuh leh a, serh tan leh tan loh khan an lo inchuh leh a, rawngbawltu leh rawngbâwl neih loh khan an lo inchuh leh a. Buai a buai ta mai a. Chhunglam rilru leh thinlung kan duh lo inanga duhamna ten reng nen. Chu tak chu Isua'n Farisai te hnenah bung 23 ah Paula pawi Farisai ni tho. Mathaia bung 23 ah Farisai te thil tih thin chu hei hi nia, an thil tih reng reng hi mihring mit hmu atan a nia. Tirhkoh Paula'n Galatia he serhtan chungchanga sawi hma chiah hian a sawi leh nghal a. Tisa hmel in tih mawi duh ten serhtan an ser an tan tir cheu nih kha a ti a. Hmel mawi hi an duh reng a. Chu siam thar leh na chang lo ho zawng chuan hmel mawi hi an khel a. Lalpan min siam thar dawn tak tak chuan hmel mawi chu sawi lo, mite duh lovin min siam a. Hmel mawi na reng reng nei lovin min siam a, min min huat min duhna tur awm lo khawp hian min ti a. Chuta tanga siam thar a Lalpa din chhuah te chuan ropui thin a ni. Tah chuan ti hian a ti Lal Isua'n Farisai ho phei chu vanram kawngkhar a lah chu in lut duh si lo a, lut tur lam in dang bawk si a ti a. Chuti chung chuan an tih thin chu Pu Dina te sawma pakhat te chuan la pe tha em em a, kim biai hian a la lut reng a. An mahni lut duh bawk si lo a, a lut an ngai thei bawk si lo a tia keini hriatthiam zawng deuh tur chuan an lut si lo lut tur an dang bawk a. Thlarau Thianghlim tin tih danglam a chang si lo hian a changtu lam hian dang thung a. An mahni chuan an chang duh pawh chu ni chuang lo a, chang an awm apiang hian thunun chu an tum zel bawk a. Chuti kual chuan kan nung kan nung a. An chan loh min an chan in, an chan loh an chan hian phar meuh si lo an ni chuan chang duh pawh chu ni chuang lo. An chan duh lo chu mi chan pawh an phar lo a ni ber. Pawn lam lo dan mawi tak mihring mit hmuh fel takin an khawsa a. Lal Isua phei chuan in pawn lam lan danah chuan mawi tak a ni. A sawi biai biai mai a ni. Theng pawn lam silfai a ni. In pawn lam lan dan chu mawi tak a ni a, silfai a ni a. In chhung lam erawh chu hlep rukna leh insum lohna in a khat si a. Mihring mit hmuhah chuan fel takin in lang a, in rilru lam erawh chu vervekna leh sualna in a khat si a ti a. Chuvang chuan serhtan tak pawn lam ni lo, chhungril rilru lam tan, rilru lam chhiah sak, thuthlung lui tawngkamah thinlung khak thleng a lo ngai ta a. Chu nun chin tlawmna Lalpa thil tih theihna chu kan ramin a mamawh em a. Lal Isuan a sawi kha, Pudina te, Mahuri te, Zira te in pe, in ti tha. Mahse a pawimawh zawk, felna te, rinawmna te, khawngaihna te in hlamchhiah si. Chung chu sin tih tur a dang tih thul lovin a ti. A dang tih thul. Tuna kan Kohhran kal dan a sawt lo kan tih thulh chuang tur a ni lo va. Hemi a sawt lo hi a sawt theih nan keini lam i siam thar kan ngai ni zawk. Pudina te Mahuri te an pe kha Lal Isua thinur a ni lo va. Kha ka chhul chuang reng reng lo tur a nia. Mahse pawimawh zawk chu rinawmna te, felna te, khawngaihna te hi ni zawk e tiin Lal Isua rawn sawi ta a ni ber mai. Tah chuan alawm kan chhung lam erawh chu rukruhna sualna in a khat a, a dang ti thulh chuang lovin a ti. Heng kan tih thin leh kan kal dan mek te, inkhawm tawngtai thil pek leh a kohhran ho a kan chanvo chan dan leh kan kal dan hi thulh chuang tur a ni lo va. Mahse siam thar leh a tel lo chuan hei an min siam tha zo si lo va. Chuvangin siam thar lehna hi chang ila, chung lam thil. ila, chuta chang chuan heng kan tih te a sawt tawh ang a ti a ni zawk a. Siam thar lehna kan mamawh thinlung thar rilru lam tan kan mamawh a. Chu siam thar tawhna changtu te chuan serhtan hi a sawt tawh. Krista thil tih theihna changa chhiahsawmna leh phumbo-na leh tihtlawmna chang tawhtute tan chuan Kohhran inkaihhruai dan zawh hi a hlawk tawh. Mahse chu siam tharna chang chuang si lo chuan mi ti ang vek hian han ti mai la e, helam hi siam tha leh chuang reng reng si lo a. Chumi chungchang chu kan ram a harh theih nan he thupui hi Pathianin Amen hi a pe a ni ka ti. Ram pawhin political party te te mipui te pawhin siam thar leh nasa ngila chuan development pawh awmzia nei tawh ang. A nih loh chuan vawinia kalphung thar kan duan zawng zawng hi e. A thawktu tur rilru lam kha han ngaihtuah leh ila. Farisai ten thil an tisual hran lo reng reng. An thil tih thin kha tih tur a ni zel. Mahse an tlin lohna ber chu a titu lam rilru a nia. Engati nge mawn le? Kar tin chu hmei a tawngtai a ser tan chunga sawma pakhat pe khap khap chunga an chhungril chu ver vekna a khah tho si aw. An tih dan lam en chuan kawl tir tlak hi a ni a. An rilru lam en erawh chuan dah that zung zung ngai vek a ni. Su su ni tawh a, Pawine pawh hian chutiang khatiang an ti a, ni lo kan ram in mamawh chu ram roreltute pawn lo chhuak leh ang a, kan mamawh ber chu he ruhrukna Insum lohna khat la leh chuan a chhung lam kha tifai hmasa rawh, a chhung lam kha sawi danglam hmasa rawh tichuan a pawn pawh hi a lo tha tawh ang a ti a nih kha, a lo fai tawh mai ang. Chuvang chuanin vawinia hian Zoram mipui rilru hi sawi danglam tura Lalpa kan au a ngai a, kan be a ngai tlat a ni. An ti ta zel a, na zaipawl kan ti emaw hei tunah phei chuan gospel hla 2 kha kan han zai han zai tha em em leh nghal a, a dang pawn la tam a nia sa ve tho. Mahse ka ti khan han zai gospel lah te chuan sain demand channel pawh an thun viau mahse chhungril nuna lo siam tha pha lo a. Kohhran hall ah inneih tur tih leh hi ngai tho kan sawi awm kan tih lai kha tha lo a ni lo kan tih tur tak awm hi kan ti vek a mahse serhtan tak pawn lam lan dan ni lo mihring mit hmuh ni lo tia kan han in en mai a lungawina lam ni lo rilru leh thinlung te en tu Lalpa lamah He rilru hi tan a ngai, tih danglam a ngai. Chu serhtan tak a lang lo lama Pathian chhinchhiah neitute chu Pathian mi dik tak chu a ni zawk e. Chung mite chuan mihring fak an hlawh tawh lo, Pathian fak an hlawh tawh zawk a ni. Kan ramah pawh hian tih tak takah chuan Mihring leh mipui leh kohhran mi tam takin a kan ngaihsan mi lo Lalpa chhan deuh deuh hi ka hmu teuh. Chuvang chuan siam thar lehna lo chu Lalpa thil tih hian an mihring a thiah sawmna, nun min tih tlawmna, he keimahni lam tisa lam reng reng chu engmah ni lo ve tih min hriat tirna. He mihring duh dan reng reng chu Lalpa tan chuan a hnawp em a ni tih hriatna avanga Lalpana duh zawng ang taka chung lam thil tih theihna serh min tan tir a kha chu serh tan tak chu a ni kan ram insiam thar lehna tih chu. Chu chu lawm pawn lamah chuan mihring kutin pawn lam atana serh vun tuna mi chu kut ni lovin He tisa taksa tel miah lo hian he tisa taksa thununtu mihrinna hi chu chu kut ni lovin a rawn tan ta a ni Lalpan Pathian chu fakin awm rawh se. Chu Lalpan a tan chu Pathian kutina a thil tih theih nen a tih tlawm te a tih danglam te chu a ni siam thar leh na changtu te chu chumi a nih loh chuan heng zawng zawng hi sawt lovang min ti ta a ni a chung rilru te chu. Pathianin Kohhran ho hriat a duh niang chu he thupui hi min pe ta a. Vawiinah hian ka lawm khawp mai a, Kohhran ho te leh Amen hotute hnena Pathian duhsakna lo lang chu a takin ka rawn hmang ve thei ta ka lawm khawp mai a. Keimah hrim hrim lamah hian heng hun te kan han chang ve hi leh ka rawngbawlna hmun mek ramhlun North Kohhranin hrethiam taka he hun hmang thei tura min thlah vang pawh hian ka lawm khawp mai bawk a. Heng te rilru a chhusung hian tun kan inthlan leh tur pawh hi bumin awm tawh lovang u. Bumin awm tawh miah lovang. Tumah min bum tawh suh se. Chuvangin chhungril Kut fai leh thinlung thianghlim te chu Lalpa tlangah an awm ang a, chung kut fai leh thinlung thianghlim a rilruah thil mai mai ngaihtuah ngai lo, mi huatna te, isingna leh sualna lam pu lo, chung mite chuan kan ram hi an khai chhuak chauh ang. Chuti a nih loh chuan kan buai zel ang. Chuvang chuan mipui rilru te insiam that theih nan Pathian thu an zatan malsawm rawh se. Tawngtai ang. Amen Hallelujah Theih kan va nei lo em Lalpa kan va ngai che em I thlarau in fang chhuak leh rawh lei hun huat ṭahna ram hi a nih loh chuan kan boral dawn tlat Lalpa i thil tih theihna chung lam thil tih theihna kha Ngaihna chang pawh kan hre lo va, chakna chang pawh kan hriat loh lai hian kan mamawh tih hi min hrilh ang se. Chu siam thar lehna chak a tui hal te hnenah i thil tih theihna kha rawn lantir ang che. I thute kha i ta nia malsawm ang che, ti pung ang che, ti darh ang che, hrilhfiah ang che, hriattir ang che. I ta te chu i hria vek lawm nangmah i kutah kan rawn hlan a ni. Heng hun min pe hi lawmthu kan sawi a, Mizoram pumpui pual a ni tih kan hriat angin heng thu hi darh vel se kan ti a ni. Chuvangin ram tina Kraws thihna lui lo thang nghal se thu tak a ni. Chu Kraws a mihring chu tih thin a awm a, a hnenah phum vei kan awm a, a thinah baptisma kan chan a, kan mihring lui chu khen ve a lo awm theihna tur atan ram tina Kraws thihna hlu kha a lo than theih nan i thute malsawm la, he beihpui hi Nangin ti zau la, ti nung la, fan chhuah tir ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmel inkhawihna kan dil e.